George chuan a chhung te om lo lai chu in hadam taka in khel en atuma chuta eitur te in tui to in a entran chia tia doorbell aron ria bilia aloni misia om lo aron zot masazeta George chan a om lo thua soi chuan bilia chuan a thalutuk a falin ka bedu che a ti in chunga chuan alut ngal ti chuan bili an George ne na chuan a fanu bisi chu a dei the angem ti in adila George chuan makati hle ma se biliaril ru tur chu a hria thiam pui avangin a phal lo thu chu a soi lova misi chu bialpa nei rual ala ni lo thu le ama po chu ala in pe lo thu thadewin a shilani chuta bilia chuan bialpa anei to marka sa ania ma se an in then to a tuna chuan ka hunchia ti in alo changa George po chuan biliaril ru thlak dan tur chungai twale in lonar ta chesela eril ru na anga baka ni tin skula in mudon boxia aba boy thlak om ve atia bilia chuan nia mase engkemakal tluan chuan ni tin kan limdon ti na ania ti in misi chu chua pui ala tum fana ti chuan George chuan football coach ani angin tekhin thu shilta a thotluk na siam ma a in ngai to chian masak poi mo zia shilin bilia po chuan a thale mai alo ti ve a alu abuve ta ngau mai ani mi moi chuan Georgia nena skuli bang to boxi a chu wang chuan business lamboy puite hi idu lo mo remchang thalu tu ka omania bol sini anga I thu ber bokanga chu tiang chu icha kem ti ina zota hetia ati chan chu mi moi hian thomno suk na dora leya ale chan po chu dor chung nunglama chuan poisa in thap na hmuna omwangani mase ale nu relote a police ten thre chuakin chu a poisa thap na hmun chu ti top turin an ti tasia thomno suk na ringot chu a enkol peilo awangin Georgia chu enkol ti ratumani Georgia po chuan chu tiang opportunity thalu tuk chu enge ni ti in 4mm hian azota mi moi chuan thomno suk na dora ni thuwa shil rual chuan a down le ngal veka a peilo ngal bur mai ani ma se mi moi chuan Georgia ril ru chu a hria chian em awangin meiche chelo le sexy tak tak te chu in sutura an ron kal cheu thin thuwa soya arin angein chu chuan Georgia chu a hne ta hle a ti chuan dora chuan an wakal dun ta ngalani nima sela abe se lo lutukin dora chuan nutling hlir chu an lo om ta si a Georgia chuan a peile talo chuta mi moi hne na chuan tinge I enkol peilo tur chu I lei reng renga ke enkol sak peilo che dela dora thoka du zok ti in enkol sak chu atum lo bur maya ma se mi moi chuan min lo zuro ti in nunglama chuan a hruaya poisa thap na hmun chu hmu tirin a lei chana ni thuwa shila ma se police ten ron cheka an ti top sak thu te chu a shil telbok chuta Georgia chuan puya ti hle maya kalpui le chu aron zui ngal police ten an en thlak reng to thu soin mi moi chuan alo nara ti ngai na waga shiat lawa wangin Georgia po chuan a chua san zui le ta dayani office a chuan Georgian we na hna billion misi adu thu chu soin chua puya adil thu soya we na chuan thalawati in alo hlau thong le a chan po misi chuan hria chian em wangani ma se George chuan kaching fel theya lawm ti in bilia chu football metaphor manga ashil fia thu soya thil thalawa thleng lawang ati zui ma se we na thung chuan in ngai tu chiang tur po shil lovin tilo top tur shil tur che alom ti in George chu a hawa ma se George chu athil tia chuan a in chhir chuang lova anni pani po chu an in hial pha deuh nge nge ani chumitlai chuan misi chu a thin rim hle maya apa hne na chuan bilian ka zirlai puite ma a chua puya min soma chuan ilaka tang thuron alak thu te po a soibok tinge engma min shilok lo ati ta shep maya George chuan ti turin ka tilo in ngai to chiang turin ka tiringo talom ti in a in soifia ma se misi chuan a in ngai to a chuan hi tiang hi a thleng ta ni hi atile a George chuan soitur po a shemai to lova we na kha alo dikani hi ati sapa chu misi chuan lo shia in coach we na ishilamo anupui kha kan zertir tu ania
ithil ti hi apoi theizia engai to alowem ni ti in lung oilo takin aru ma alu san tangal atuka wena chuan khovela pathaber ti in print na no chu jor cha pe a ifanutan pathatak ini wangani kha chuan engki makal tluang mo ati zuya jor cha chuan kalome o engki makal tluang ati ringota chuta wena chuan do ti soi kanupui no pangho hne na tang asia a bilian ifanu chua puya asom chuan misi po azak le ani kha atilea jor chapo phaboi lovin o isoi kha adik vek in ro lo tur kania sin ati ta sapa chuta wena chuan ngei omzet hian ipu le lo ti in ano pek chu alak let sakle ta dayani chumitlai chuan Georgian mi moi va mu in mi moi hne na chuan I boina zong zong sut kian dan ka shia di in a idea chu avashil ta a an chaka ti chuan poisa I pechin chu dan kalani ma se chaki chi sa game khel chuan ticket I hlo a ti chuan loman nen I thleng le a chu dan phalani chu tiang cha chuan I ti ve the I machine an hmanganga chuan an chak chuan poisa ni lavin loman I pe anga anuwa chung loman chu poisa in I le sakle anga poisa chu an nei thei tho don ani dani bo chelawanga isum don na chu inei kir le bokang ti in a in ti thei le a ma se mi moi chuan idea thing takani alo ti sak dai thung zana jor cha chuan in thiam lo tak chungin misi chu avabia a ma se misi chuan achang thadu wak lo school lam engea an azo chuan misi chuan bilian she omatia ke point bilia ka nar kha she om ka ti ve tho chuan tu na engkim hi aza thlak vek chu isha cha ka ni em alo ti hmaka jor cha chuan chang to lem lovin akal sana bilia te ina avakal veliani bilia ne na chuan nol ani ve to tho thule a she om zia a sha thiam pui thu te shilin be dong lo turin a fuya Khawvel top ti na ani lo thu te ashil bok ashi om lai ber ipal tlang to a mitam tak shiat ve lo thil lu tak ezir chuak ani nakina mi thatak ila ton pha em mang ti in jor cha chuan a hnema chu chuan biliaril ru po a hne in brendai po chuan alo thlir renga alo hlim ve hle ani a ho nuwa bilia abiak thu misi chu ashila ma se misi chuan kanuna lo in rol to su ti in alo chang maka jor charil ru chu ana ve hle lelama mi moi chuan dela hnena Georgia idea chu ashila thalawati thu soin chungte te ber de chuan dollar ni vel chia a hena tunge chu tianga poisa thap duang alo ti a ma se dela thung chuan idea thata ka ni chu te ber te chu le to ngam dana zerin a hlumai do na lawm alo ti a mi moi po chuan shethia min tha ati ta hle maya Georgia bula chuan kalin ngaidam avadil ngarani atuka ruah man na siamin poisa thap na chukal pui le antuma Georgia chuan thu nei na nei ve a lo thanem tak nei ve a phu tatlat maya mi moi nen chuan an in hnial shepa mi moi chuan machine te hi kalei ve kani hi ti in atanga Georgia la chuan ka idea ani ve tho ti in an in hniala anuwa Georgia chuan anu hne na soya awawa wangin mi moi po chu atlom ve tani Georgia chu assistant manager ni in an indon nuwa 4% chu Georgia chuan achang ve don bokani ti chuan poisa in thap na mun chu an hongta a ma se an kalpui dan chu putar pakhat chuan a hrethiam tlat lo te ber du wangin poisa ka thap lo atitlata an boy hle Georgia be dong chuan a ticket chu lak sakin te ber chu a pe a ti chuan wow ite ber chu amoi hle mai kalo le sakang cheti in poisa nen chuan a thleng sakta a ma se putar chuan ala hria thiam lo mel le chutiang chuan an sum don na chu an kalpui chun zom zela poisa in thap nuam ti em mi moi po in chutiang mun enkol tu ni chu nuam ti hle a Georgia po in atna atlinin alo shilfia thiam em zel boka chutia ni le nga an hon nu chuan an sum hu chuan han ena alo tam ta hle maya mi moi chuan ka khuma ka bunanga chuan katal wak wakang te ti velin an lim hle ani tum khat chu mi mo in asam ju ni khoiti ratuma ma se ju ni chu dora atluk swala wangin a ke alo tina a
asam chu a khoi sak thei don lovani chu vele mi mo in de la chu a shil ve ngala zana wakan ve chu adu ani ti chuan zana de la nen chuan an vakal ta a ju ni po alo lom khop mai mi moi chuan mamo na anei phot chuan de la nen atan an omreng thu te chu asoya chuta de la po chuan dikchia za in ani mai alo ti ve a mi moi chuan over su ti in alo khapwat atuka ju ni chuan a thutna atang chuan tho chu atuma ma se thutleng chu ati che thei talova atang taringot mai ani ti chuan de la kol ngalin apuina awangena de la po in shehle ma se lo nar chu diga ti chia lo awangin apui tur thu chu alo shilve mai bok de la le mi moi te chuan zanria an eiduna chuta de la chuan a hnung zang chu juni apuina lama tlema ati na deu thu asoya mi moi po in chutia juni alo pui chu felati ve le a ti chuan engtin chi ange apui a zo chuan de la chuan enge mo ati ringota mi moi chuan enge mo chu enge ati le de la chuan enge mo le tlem ti in a chang le a chuta mi moi chu athin rim don tamaya de la po chuan she tak chungin juni in bola pui thu chu asoi ta top mai ani rin angein mi moi chu athin rim le a in bol tanga mo ruak vakin mo ati ngal sok soka de la chuan a in bola ka pui ringo talom ba ka kanu pui hluania ruak te chuan ka hmungun lutuk ti in a in soifia ma se mi moi chuan apom theilo ati lo top turani thu asoya chuta de la chuan engthil sexy ma umlo kar sil ang vela ni mai kar tui ek to ti in alo chang vele mi moi chuan ani le a windshield issue faim ti in azod le a de la chuan chu engthil nge ni azole chuan mi moi chuan anu te ti na ni chu ati maka chuta de la chuan atluk lo na na aven ringo thu soin baka nu te chu headlight anti-vec ati le tram atuka Sheldon college kalna East Texas Tech chuan meeting an neya an zo vela an thu rel chu Sheldon an Dr. Linklater ra alo zot ngala Dr. Linklater chuan budget meeting ani thu shilin science credit chu 8 atanga 4 ra an tlak niam tir thu ashila science class chu nikhata voi ni to lovin voi khat chau an nei to don bok Sheldon angai dan chu ani lo hle maya tu ma in danemo du lo na lantir an tumbok si lo chu alung oilowin a hrethiam lo hle ani lelama Georgia chuan anu hnena chuan zana chia thomna sukna dor chu an hon to ri thu asoya anu ina chana zo chuan chuna mi reng chu an boi veka in chu man mang an omlo chu wang chuan zana kan hong to don ti in alo changa Mary chuan na chang shia ati hle ti chuan indu chuan biak in chanchin buwa kalo chwa sakang cheu atopika pathianin in swal atleng faya keni in thom no kan lo ti fayang ti kan mang boka nga ti in aphur ve hle maya Georgia po in angai dan chu tha alo ti hle ni chuti lain Sheldon chuan college president H Mayer chu alo va mule ngala science credit ti niam chu tha ati lo thu soin athunei tu ber ani angin cancel turin avatia ma se president chuan mi tu po in boss an nei ti in ama thuwa ati theilo thu in alo changani a boss nia asoi chu grand chancellor ania Sheldon chuan a hrian ngai lawa wangin makati hle kabia nge anga yani chu ati chuan president chuan nilowe hei chu keima chen fel tur ania chuan ka ching fel theidon lo sa a ma se ka thei top ka chuang ti ka tiama che ti in alo hnelwat ma se Sheldon chuan pui ala du chala president po chuan apui thei thu soin an college report chu a tha thei ang bera ziak turin ati a chu an chancellor mu tira tum thu soi chuan Sheldon po aphur hle ani biak in lama thung chuan Mary le Pekite chuan chanchin bu chwa tur an lo buai puya chuta Pekit chuan tinge poisa in thap na room te an faka ti in mi moi te thom na suk na dor Mary in a faksak chu akoka Mary chuan makati hle Pekit chuan ama nge po in poisa a hlo venwal to thu te asoi zuya chuta che chuan mi moi dor hnunga poisa in thap na ti chu Mary chuan a hre chuak ta ni
tichuan mi moi bula kal ngalin awa hau ta shepa mi moi po chuan phaboi lovin athil ti chu alo poma ma se midang poisa mandana chuan boilo turin a hrilet ve bok Mary chuan Georgia atel tir ve shim te chu alom lo hlemaya itupa hi swala eshwai lu ta ni hi ti in an khuma ma se mi moi chuan alo ngai thutak te chiam lova Mary po chu beidong takin a chuak le taringot mayani atuka president chuan chancellorin an report back chu tha ti hlema se an sans credit ti niam chu rm ti chuan lo thu Sheldon chu ashila kan thei top kan chwa chung po in adu silova kan beidon maya ngai to ani hi ti in Sheldon chu du tok mai turin atia ma se Sheldon chuan alo du lo na samai a beidon ve mai lo thu soin du lo na lan tir chu atum le ta a zirlai te chu science credit ti niam du lo lan tir na chuan an ming ziak lut ve turin atia ma se tu ma in an lo ziak lut du lo reife nuwa pakhat chuan alo du ve lo maya ma se ani po chuan just ben ten sum an don tam deuh the nana athil tia chuan Sheldon chu sign ve turin atia Sheldon chuan in hulo angin omjok mayang ti in akalsan le dai thung ti chuan college chanchin buwa chhuwa tum taroi maya computer a athu chhuwa tur te chu ziakin aprina chu newspaper editor nena chuan awa petani chuti lain Mary chuan Georgia awa mule ngala ansum don na chu top san ngal tura shelin Georgia thung chuan ati velo thu in alo changa ama chuan poisa athap ve chuan lo thu soi chuan Mary chuan chutianga poisa mi inan kho rela wang chuan chhungo tam takin har satna an to pha thu soin thil suala ni thu ala soi fana ma se Georgia chuan chungmi te poisa mandana chuan an lo boi ve angai lo thu soin anu chu beidong mai turin alo ti ve mak maya Mary po chu beidong le thin rim takin a chuak le ringot mayani atuka Sheldon na chuan phur in college chanchin bu chu achiara ma se athu zia chu an lo chua sak ve haulo editor nena chuan avakal tangala chuta editor chuan grand chancellor dem na thu hlir iziaka chutiang chu college cha an reng hleinem ti in alo changani chu vele Sheldon na chuan thin rim in president chu avak mole ngala president po chuan do ta soi chan chu du thlan tura nei lo wang nia soin Sheldon ti nwal chu adu lo wang ani thua soi boka ma se Sheldon chu alung oi theilo president Hayes Mayari chu president Hayes Layari ti in a ko hialani George chu mi moi poisa thap na chuan akal ve a Georgia chuan kanu in alo tir chem ni alo ti wat ma se George chuan anu in a tir lo thu soin Mary chuan akal ve ti po chu a hriat lo thu soi boka Georgia chu zep turin ati zui bok ti chuan heng thil te hi a thok tak takem poisa a mu thei tak takamo te ati kwala chuta Georgia chuan kha chu a thawak lo mi bum na angrengania ti in a tha chu a ko mu vat bok ti chuan George chapo chuan a khel ve ngala dollar ni chu man ve in alom ve tok hle ani nikhat chu mi mo in misi baseball khel enin awatroi omle a dela chuan in ti thei deuh mai hian no pang ho leader ibel pa hi min ron en turin iron kalani mo alo ti ngala ma se chumeni chuan tumdang anglo takin misi chuan avom dik thei ta reng lo maya ama nge po chuan angai na shelovin athin rim tun to mayani achana zo chuan dela chuan yipsani thuwa shila chu thil thiam to takpo thengil thut emo ti dik thei tat lo ang hi ani a ti chuan delan misi chungai to awaglawa vom pop mai tur chuan a han tele a ma se ala vom dik thei chuang lo dela beidong lutuk chuan no pang hi ka huani atile ringot mai ani Sheldon na chu midterm test ma chon turin a inbuat sai na sa hle a chuti lain pon lama misi baseball practice bengcheng chuan ti buain awa chhuaka thil omzia azo chuan misi chuan yipsa nei mek thu lo soin Sheldon na chuan in kai chon thei ani hlawin alo in hup ngal thwaya misi in thil omzia shilfe in sports a athlete thin thu soi chuan Sheldon na chuan alo oi saklova puberty le mut swing wang mai nia arin thu soin misi chu ati thin rim hle ani lelama brendai chuan har satna neu alo nei verenga
pa ber omlo ti taka ama ati theilo te anga hlebok tum khat po akar ati nun theilo awangin George han avasiam that saka lawm thu soinan Brendai chuan beer hluin George chuan an tui honna te chu a thalo ti avmu a chua tuma kong khar a honna lama chuan kong khar honna po chu aron thlon nga ringot mai bok ina ho in Mary bula chuan Brenda in a ina siam that ngai anga azia te chu a soiluta Mary chuan alo shethiamin pasal tel lawa khosa ani boka wang chuan a khongai hle a George han remchang danga avasiam saktur thuwa soipo chuan tha ati in alom hle ani Sheldon na test nei ni chu aron thlengta a thiama intiboka a konfi in chanwat wat chu a chak zek zek to ani Dr. Lingletaran minute somli panga an nei thuwa soi chuan abana lo phar le ngala Dr. Lingletara chuan a soi tur lo shelokin nin mel deuh hian o Sheldon izo ma chuan i test non le thei alo ti khala ti chuan test chu an chanta thiam takin a hanzia ngal ta char chara ranpo arang le nima sela maktak main ato ber zo na chan na sharing si khan aziak chuak thei ta tlat lo mai Asia ti chu a in chianga ma se azia don vela zia tur a thei tlat lova makati in a thin rim boxi bidang zong zongin anda avek to a huna top nuwa po ala she chuak thei chuang lo aril ruwa man mo ta hle a chan zo ma chu a submit du boxi lo atopa Dr. Lingletara chuan ti derin khoimo kalo en chenange atia Sheldon an a paper chu pe in Dr. Lingletara chuan alak sakta dayani a hovela misi chu a haw ngal ringota ips khamin kai chiang lutuk test na ka shan rengkha ka ziak chuak theilawa hetiangin kala ngai lo nangma wang vekani hi atita zek maya misi chuan in kai chon theiani lo thu lo shil non le in ati top dan ka sha chuan ka shil em angche ati a chuta Sheldon a kalrual chuan a hnena athu soi kha soi chongin puberty wang mai ani lo mo ati vela Sheldon a chuan teulo ka zakena a fai chalutuk ti ina chang deuh muk mai ani chumi nu chuan lekha chu azir chun zom le char chara George chan har satna a nei le nei lawa zo po chuan ka soi peilo alo ti moka ma se engkim chu soi chuang le ngalin a dan te chu apa ashil thaveka apa chuan yipsani ti chu alo hrethiam ngala Sheldon a hnena chuan coach ani angin a players te a chu tiang chu a hmu tam to thuwa soya a chan na chu i resa vek to a chu wangin ngai tu awak lowin ti top mai ro ti ina fuya Sheldon a chuan chu tianga a ti thiam lo thu chu soi ma se kalo tu mang ti in apa chu a changani ti chuan apa thu ron angin engma ngai tu alo chu zir atum ta a chumi konga expert a u Georgia bula chuan kalle in engma ngai tu alowa a thluak chol dir top dan chu awazota a Georgia po chuan alo ngai thu tak sak viawani athiam ang tokin thu ron han pek chu atum ve a ma se ama nge po chuan thil ngai tu alo atum lui chuan alo thei big mi alo maya har sa alo ti ve hle ti chuan thil pakhat re chuak zukin Sheldon a hnena chuan ngoite thil dang dai ngai tu atala enge a nang chu ngai tu chuan a huwa mangem ati vele a chuta Sheldon a chuan arin dan chu thui deuh hian a soi fia ngal char chara chu vele Georgia chuan engma ngai tu alovin a en reng ringota chuta ron har chuak zokin a chan na chu a hre chuak ta a Sheldon a chu a tui zong ni mia alo thil dang enemo ngai tu a chin turin a shilani ti chuan Sheldon a chuan TV onin a en du zong ni lem lo thil en tur a zong ta char chara a topa lemziak tu in lemazia ruala a shil fia zel chu mu in a en chin ta ni lelama George chu a thona school principal nen chuan zu an induna George chuan mani chawa chu engea antia a hun mandan te azo chuan principal chuan chipchiar dewin a shil ta veka adu du dana asuma mandan te adu du eya adu hun huna ngakoi chi a chwa thei thu te chu a soi zela George chuan me chelam te ati chuan principal chuan chutiang kum to a chuan mithar to na har sa to thu te chu a soya ma se tu emo in mel shwa tir tura nei hlau chuan ko mu turina cha zuya chuta George chu in ngai tu avung vungin kalo ngai tu don nia atia aril ruwa chuan Brendai alang devani chuti lain in lama chuan Sheldon an limziak tu pa video chu alo la en char chara
chu chuan adoi mu ang mai hian engma ngei to alavin aril ru chu a ha dam tir the ta tak taka chu chuan atu ka tes anei non na po puin reilo te a ha dam takin a chang zo the ta a alom lutuk chu a khivur vur reng mai ani lelama misi ero ala tal boi hle a bol chu ala vom dik thei reng reng lo athin ur to hle a chuta de la chuan lo ti topin misi chuan enge thleng hi ka hre thiam bik lo alo ti a de la chuan lungai su I thiam lo ani lo ti photin misi chuan ani lo mo alo ti a chuta de la chuan hetia nga te me chano pang ka lo tel ti reng renga ka ti swal zo ka ni atita a chu chuan misi chu ati thin rim le voitam tak alo chak pui to thu soin de la chuan kha kha chu a hma in a lawm alo ti le zela misi chuan tinge iswal em ema ati chuan de la chuan o nangpo tinge ilak nat em ema mei chi ho tak hi chu a cheerleader te lo ni jok la a fu ka ring atili a misi ti thin rim chu atum shrim shrim ani chuta misi chuan min ti thin rim itumani mo ati chuan de la chuan a thokem ati ngala misi thin rim lai tak chuan bol chu avom tir le ta a chuta misi chuan de la mel mit thla chungin avom ta a avom dik ta chai chai hle maya avom non le po in avom dik ta zela de la lom lu tuk chuan o no pang ho leader chu kalo ninge ti in alam vel hialani